Awle vawiin hi ni 27 a ni a. Bye bye. Umm tichuan hei tunah hian chak ai kan chhit dawn a ni. Umm kan chak ai chhitna lui hi sisih lui a ni a, a lui hi lian lem lo a dai hnaiah a ni a amaherawhchu chak ai chhit te kha tawh a chuvangin tunah hian chak ai kan chhit dawn a hei thianpa RK nen kan kal mek a. A chaw chah te kan keng thla a ar chaw leh dangpui thu te kan keng a tichuan he kan chah thlang a nakinah khua te kan nghak thim ang a khua kan nghah thim zawh ah kan chho leh dawn a ni tunah hian lui kan thleng thla chiah a aw hei ti hian a chaw chah ar chaw hi remchang laiah hian a han dah a chuan. Tlema li deuh ah te an dah thin a chawchah hi tichuan hei hi a zia phah em em a ni umm za tak maw man ang nia a lui hi lian sawi ang khan a lian lem lo a lui te mai mai a ni a amaherawhchu tumah kuminah hian tumah in an la chhit lovin kan hria a a hawp awm viau niin a lang a kan man ve nual turah te pawh ngai chhin phawt ila tha e tihian a theih ang chen chen kan zawh thla zel ang a khutah khut atangin kan chhi chho dawn a ni hei a lui hi ti mai hi nia lian lem lo a mahse lui te ah pawh eng emaw zat an lo man ve thin a mite pawhin chung ang mai si chuan tun hunah hian kan han kal ve a ni chuan ar chaw leh dangpui thu an han mix a chakai tanah chuan chaw tha tak leh ei chak awm tak kha a ni dawn a nakinah zana kan chhoh hunah an ei lai takin an lo man chat chat zel dawn ni tunah hian dar li leh chan vel a ri lo deuh a hei tun a chaw lai tak chu fiah tha hle mai tak tak a na a lui hi a lian lo amaherawhchu tlemin a chhengchhe ve deuh a aw khalai chu hel a ngai dawn lo awle hei ti hian ahh kan kal duh tawk a kan chhi tan kan khua kan nghak thim dawn a ni tunah hian tlemin a thim deuh tawh a thim chu hei khitah a chhak lampangah khian kan chho a chuan hei helai a huan Tlemin a thim zai deuh hlek tawh a, khua kan nghak thim dawn mek a ni tunah hian. Chuan nakinah zanah kan chhit chho anga chhit chho pah han cover kha remchang chiah lo maithei a, a chhan chu pakhatin a lo man a, pakhatin a lo keu a khatiang a tih kha a ngai dawn a, kan indaih chiah lo deuh a chuvangin. A duh leh a lo remchang deuh ta a ni pawn rei lo te ang kan chhit chho tan tirh vel ang a kan rawn cover leng a tichuan kan ban zat te ah rawn tih lan te kan tum dawn nia. Awle hei tunah hian dar ruk chiah a ni a tichuan kan kal tan tawh dawn a tunah hian ah hnar lampang panin kan chho tan mek tawh a ni tunah hian kan chho tan chiah a. Teng khanin a tawp hlek chuan a rawn vlog thei lo nga mahse rei lo te ang lui kan zawh leh a kal nuam lai chinah an rawn ti lang dawn a ni hei lai kan chawlh lai kan chawlhna lai kha a ni a hei kan kal tan mek a tunah hian dar ruk a ni a khua hi kan hlauthawng deuh hlek a kal hma te pawh min lo ti deuh mai thei a marawh chu khua hi a lo sur palh te kan hlau deuh hlek a ruah vel te hi chuvang kan han kal hma a ni kan la man rih lo a tunah hian hei tah hian kan man sa dahna tur a ni a umm a vang rih viau mai. Awle hei kan lui kan zu thlen thlak tan tirhna kan thleng chho leh tawh a kawng atanga kan pen thlakna tunah hian kan thleng chho leh tawh a tichuan hei chakah hi lo vang viau mai a kan man ang ang te. Ku thu khu ni deuh mai a. Aaa kan hlawhchham chu ni deuh ber mai hei sawm vel ang chiah kan man a chakai lo vang viau mai a helai hi aaa kan thlen thlak tan tirh a kan video kan rawn lak na tan tirh na kha a ni leh tawh a kan hlawhchham chu ni deuh mai a amaherawh chu sawm vel ang chu kan a hmingin kan man ve a ni hei kan chakai man. Tam lem lo khawp mai a bag kan keng lian viau a hei hei a bag kan ken ania a thawl viau mai amaherawh chu a lawmawm hrim hrim a chhan chu hei tunlaiah content tur te avanga chuvangin kan lo man chhun ang ang te pawh a lo tam lo nih pawhin ahh eng nge youtube lama video upload tur video siamna ni pah fawmin tihianin kan. Ahh han nei ni mai ta sela tichuan umm reu reng han awm leng a kan haw chho mai dawn tawh a hei han kal leh na tur ang a awm vak lo deuh a chuvangin nakinah kan haw chho leng a hei hi ah kan chakai chhit a kan man ve chu a ni e a lehkha kha ah kan video neih te ni mai sela content tur avanga sawi ang khan ah kan content neih ve chhunah te pawh a ngai mai la tihianin ah kan man ang ang te pawh rawn upload turah te pawh a ngai la tha nge zavaiin mang tha vek ule.